en chu la cheng zanga hlo theina ei muang thlir tu te chibai le vek ulai ola tun tuma chung kum sang ka ko som ko pathuma an ti chua the crust ti chu kan thlir ho ve thung don anei atir bera chuan thu zik mi kum som ni le pariata upa nik chu halo langa nik chu a na wangin Washington a in son mek anei Washington a chuan a masaberin in luat tu ra zona ngai dona ti chuan in luat tur zong chuan Mr Force tarate in lampan chuan ron kala before tari chuan guest house chu han ko mu zung zunga nik chuan chu in chu a han mu chuan tra ati in adu ta hle maya chuti lai hmuna chu hatum ta ni Adrian chu alo langa before tari fanu ni in kumsom pali chawa upa hani nik chu ina chuan in suan lu ta a chuti lai mek chuan Adrian le thian nu chuan alo thlir ve renga Adrian chuan nik chu a mu chuan angai zong ru ta hle mai ti chuan Adrian chuan a thian nu sai ni chu nika va betur chuan atita a sign chuan nik chu avabia chumin hu chuan aron let lea Adrian in hena chuan nik chu a mer that le thu a ril ani atuka chuan nik chu an office chuan akala an pu ber chuan misual pakhat Robert da chungchang chu article logic turin thuwa pea writer ve tho Amy chuan nik chu ha puidon ani Amy hi nikabial nu ani nge Chumi zan chuan nik chuan Robert da chan chin chu alo ziek vel me ka chuti lai chuan Adrian chu aron langa Adrian chuan nik chu a han chai kual vel ta a nik chuan a article chung chang te chu halo ril ve bok Robert chu mi sual ming thang takania Adrian po chuan alo hre mai ti chuan in po tak chuan ain kom le tamel mela chumi nu chuan Adrian chu an in lama chuan a let le ta hane atuga chuan nika in bul lai chuan Adrian chu a ina chuan aron kala a thu thleng vela chuan lo thru in nika no pan lai thalak te po chu a hmuwa chumi chungcha chu nik chu a han zot boka nik chu thalak kol chu a han dila a mero chu nik chu na lo phal hau lo a chan po chu chau chu thalak anei chun na nei si an nuwa chuan Adrian chuan nik chu an party na hmuna ron tel ve tur chu na tia a chu san le ta hani Chumin nuwa chuan nik chu an office lampanin a article keng chuan akala an pu ber hna a entir ma chuan a article ta chu a han chiar vela thil tam taka ziek chu tuin emo an lo thlak ani ti a hreta a ti thatna huna nei to silo wang chuan an boss chu a peta thowa an boss chu article wang chuan alom hle maya alo social lo hlau mai chumi zara chuan nik chu Adrian te na party na chuan aron kalvea Adrian chuan piano chu halo tumme kani reivak lowa chuan Adrian chuan nik chu haron pana engemo haron soipui le ani a article thuziek te po chu alti danglam mani thu chu a ril ve ta a chu thu a ria chuan nik chu a han thin rin deuh hleka Adrian chuan pui ve adu mai ani thu ha rilani Chumi nu chuan Adrian chuan nik chu lighthouse lama a hruaya chuti lai mun chu Adrian chuan angai na vio mai lighthouse a chuan engemaw chungchang an soya an titia chumi nu lok chuan Adrian chuan nik chu a kis ta thut mai atira chuan nik chuan engma soilowa ain ngai tua film nuwa chuan chu thil chu adik lo ani ti a hria Adrian ni a fo lai chu abanga chuti lai mun chu a chu santa dai mai ani atuga chuan Amy le nik ta chu anin kom du na Chutian in kom lai chuan Adrian chu aron lang ve a nik chuan Adrian in hena Amy chu a han in mer hria tira Adrian chuan a thik rul he mai nik chu a thopui te ho nen chuan an party a chuti lai hmuna chuan Adrian chuan Amy chu ron panin engamo han soidu na ni Amy chuan Adrian chuan nik chu adu hle mai ani ti a hreta a Chumi nuwa chuan chumi chungchang chu Amy chuan nik an hena chuan a hrila a mairo chu nik chuan chu tiangin anin kara eng ma om lo thu a soi ve thung nik chuan Amy hena chuan Adrian chu no pang a mai ani ti a soya chu tianga thik lo tur chuan ati ani na thomol mol lai chuan ano pan lai thalak chu a om lo ani ti a hria ti chuan a invel chu hajong kual chi ama a mairo chu a muzo der mai silo ti chuan nik chuan Adrian chu haring hlel ta a mairo chu Adrian po chuan ala kher lo thei bokani
Adrian ni po chuan ala lo mai thei bok a chan chu voi khat chau ala soi mia walom chu tiang vel angai tu nuwa chuan Nick chu Adrian ni ina chuan aron kala Adrian ni chu ama main alo oma Adrian ni bedroom a chuan Adrian ni chu aron zonga a han zon kual chiam po in a thalak chu a muzo der mai silo chu ti lai chuan Adrian ni chu a bedroom atang chuan aron chuaka thoma riat chuan Nick chu a almera chuan a biru ta ne Adrian ni chu a room a chuan aron luta chuta chuan Adrian chuan Nick chu chuti lai vela chuan a omani ti hria in a almera chuan a biru ani ti a hret hi ama chuta Nick a hmu thei tur chuan sexy tak chuan a hanin thak kual vel ta ne Adrian ni chuan hnuwa chuan Nick po chu chuti lai hmuna tang chuan aron chuak ta a amhairo chu get a thlendon lai tak chuan Adrian ni pa pu foster chu aron lang ve hlau mai Adrian ni pa chuan Nick a hna chuan engwanga chuti lai hmuna om ve chunge ani ti a han zota Nick chuan lama han siam zung zunga amha a le khabu aron lak to chu aron da let mai ani thu asoya chumi hnuwa chuan pu foster chuan Nick chu in chung lama chuan hroi chawin Adrian ni naupan lai pi pu te chu a ko hmuwa chutia in biak vel lai chuan Adrian ni po chu aron lang ve a Adrian ni pa chuan Adrian ni hna engle khabu nge Nick a hna tang chuan alak ti te chu a han zota Adrian chuan Nick a chuan lam siam nan do ta soi ani ti a hre thiam thuaya apa bum nana ati ani ti po a hre thiama ti chuan Nick a chu aron chanta ani Adrian ni chuan Nick a chu a chana wang chuan Nick po chuan Adrian ni chuan a hmangai hle ani ti a hre thiam ta a Nick po chuan Adrian ni chu biak po adu ve ta ani Adrian ni lama chuan aron kala anin ngaihzawng thailo tur thu aron hrila a chan chu Adrian ni chu kum som pali chawania ani la chu kum som ni pariat lai ani to boxi len lai rual lo hi apoi e mani a hantia Adrian ni chuan uluk takin alo ngai tha a amairo chu tianga thinrim na anei chuang lo nit meng ngai no be tak chuan Nick chu a han ena Nick a hna chuan lighthouse a anin kis chung chang te chu asoya chu ba ka voina po ka in thla lai te kha min en uluk hle ani lom ni ti na han hrila engwanga kha tiang kha ti nge ini aruk tak chuan min du ve deuh ni chuan ka hria a han ti vela Nick chu adanga ok tran ta engma asoi hlei thei talo ani ti chuan chuti lai hmun chu a chu san ta dai mai atuka chuan Nick chuan abial nu Amy chu akar tuai thar chu a han hmu tira akar khuna a han hon nak chuan le tuwe mo hian akar chu han lo ziak rang ani akar banet kavara chuan tongka moilo tak mai hian engemaw halo in ziaka Nick chuan chu thila hmu chuan a thin rim kher mai Adrian ni zi ni nge inangai ani ti chuan chu thil chu Adrian ni ti nia angai awangin Adrian ni pan hena chuan chumi chung chang chu a han complaina Adrian ni pa pu foster chuan Adrian ni chu thil chu ati ani le ni lo a han zo chuan Adrian ni chuan ati ani lo thu in alo changa anui ver zui ani na dik taka chuan Nick chuan chu tiang chuan Adrian in ati ani ti evidence engma anei der mai si lova ti chuan chu thil chu thutlinga lak lo atum ta a akara thuin je chu ti re atum ta zo kani chuti akara lo ti fai mol lai chuan Adrian ni thian nu sign chu aron langa sign chuan Nick a hna Adrian ni chung chang ron soi pui adu thu aron hril ani ti chuan Nick chu khoi molai hmuna in hmu puya aron som ta chuti an ti vel lai chu Adrian ni chuan tukvera tang chuan alo thliru reng mai hi halo nia Adrian le sign chu sakor chung chuan zirna lama chuan an kala chuti lai chuan Adrian ni chuan sign ni sakor chu ati kholo sakta a sign ni chu sakora a chuan hnuwa chuan a sakor chu a chiang kuang lo ta a ti chuan leya chuan a tla thlor maya a ban ru chu ati tliak zui le ngal chuan sign in hmuna tur ati hmuna chuan Nick chu halo oma sign chu alo ngak me kani chuta chuan rei takalo ngaka amairo chu sign chu haron lang der silo chuti lai hmun chu Nick chuan chu sana tumta a han in her chi chuan Adrian ni chu a hmu ta hlol mai Adrian chuan Nick a chu sign chung chang chu a hril ta a niumazat nuwa chuan an office lama chuan Robert a chanchin a zia chung chang a chuan Nick chuan interview tur aneya amairo chu a thu ziak te chu tuemo hian alo delete vek to ani
Nick chu in lama chu na ron leta a computer te chu a han check ve la backup file zong te po chu a han check ngia la a mai ro chu tuemo chuan a computer chu alo format vek mai alo ni Nick chuan a hre thiam ta a Adrian ti nge ani ti a hre thiam ta Adrian ti nge ni a angai ani a thinarim ta hle maya ti chuan chu ti lai mun chu chu san na tum ta ni chu mi hnuwa chuan Nick chuan a ina chuan room thu ruk pakhat hi a omani ti a hre ta a chunga a han lu chuan bati tam tak lo in chi chu a hmuwa chung bati chit kual pup lai taka chuan Nick pan lai thalak po chu halo om mani chung vel a hmu hnuwa chuan Nick chuan chu room chu lu theilowin a siam ta daya a in chabi po a thlak bok ti chuan Adrian chu aina chuan a ron kal thei talo ani ti chuan a hna chu thatak chuan a thok le a interview nei le tur chuan a in buat sai le ta ani chuti chu zong chuan Adrian chuan a ron kola message te chu a ron thon tluka a mai ro chu a chang du der lo chuti ang ani wang chuan Adrian chu a thin rim hle maya ma se ti ngai na a hrebik der lo a office lama ati tura ti zo nuwa chuan in thar chu ha zong ta a chumi hnu chuan in lama chuan ron hoin a thom ho te chu a pek ta ni Amy po chu ron kalin a pui ve ta a ti chuan an pani chuan zana chuan an riak du na an mu du na ni Nick le Amy te khumatui taka an mu thil lai chuan an sira chuan Adrian chu alo ding renga alo thlir wang mai a thin rim na chu a thup shram ani atuk zinga chuan Amy chuan Adrian chu a kar bula chuan a hmuwa Adrian in hena chuan Nick a chungchang te chu a hrila I hmangai tak lo I du mai zok ani ti in a hril ani I lo thang lian dewanga tuemo nangma hmangai tu tak ila tong dona lom ti in a han hnem ngia la Amy chuan chuti lai mun chu a chu san ta ani arukin Adrian I po chuan a zui ve se la Amy chu pindan pakhata chuan ron kalin thalak vel chu a buai pui me ka chuti lai chuan Adrian chuan a room chu pon lama akala in chuwa chuan khuai tam tak chu a ron chu ta khuai chuan an zu na lama Amy chu a mela cheto viwanga Nick chuan a du don lo ni na ngai ani ti chuan Amy po chu khuai zu na nasar tu ka wang chuan Nick ko thlawin le ya chuan a tutla reivak lo wa chuan Nick po chuan chumi chung chang chu a lo hreve ta a chuti lai chuan Adrian chu a room lama chuan a ron kala Adrian chuan Nick chu a sakor chung chuan in ti siak na ron kal ve tur chuan a tia chu sakor chung chuan in ti siak lai chuan Nick chu a han zong vel ruaya a muzo der lo mai a chan po Nick chu a thian tenen nadanga an boi wang ani Nick chu a ron kal lo wang chuan Adrian chu a thin rim hlea in ti siak na zo nuwa chuan Nick a om na lama chuan a ron kala Nick chu aron beng ta thlor mai mitin mai chuan Nick chu aron en ta thup mai ti chuan Nick chuan Adrian chu mun danga chuan a hruai ta a warning a pe boka in lama hot huai tur chuan a ti boka ni ana tho zo nu chuan Nick chu a in lua thar tur lama chuan a ron kala in lua thar tur nei tu nu chuan Nick chu in lua a phal sak ta tlat lo a chan po Adrian chuan Nick chu misual ni in chunu hena chuan alo hril ani chumi hnuwa chuan Nick chu in lampan chuan a ron tlana police tam tak chu a in le a che vela chuan an lo omani police te chuan Nick chu han lo mana Adrian chu anu le pa chuan trapur chungin an lo ku boka Adrian pa chuan Nick a hmu vele chuan tha aron tum tamai Adrian chuan police te hena Nick a chuan apong sual ni in alo report atin ni ti chuan police te chuan Nick chu police station lama chuan an hruai ta a Nick chuan a thiam thu chu a han soi ve chiam na a police te chuan evidence an lo nei tha matin ni apang ti chor tuin hang chu Adrian I taksa chuan alo kaya lom le Nick tak chuan zan lama Amy le Nick ate an mudun khan Nick chuan condom a hmanga condom chu bolhlo boma apai maya chu Adrian chuan rem changa alo manga din ni rem she heu tak chu ni chu tiang vela han hriat chuan Nick chuan thilom zia zong chu a hre thiam ta a thanga a o ka ni ti a hre thiam ta thuai maya amai ro chu apu te chuan Nick chu haron bel chuak thei hlau mai apu chuan Nick chuan chu tiang chu ati du arin lo awangin chu tianga bel du po chu ani
ti chuan in thara in son tur chuan nik chu a in buat sai meka chu ti lai chuan Adrian ni thian nu sign chuan aron pana Adrian ni chuan ril rulama har satna nasatak anei ni in alo ngai ve ani ama poin Adrian ni chuan mi papakhat chu alo ngai zong to thina amai ro chu pa chuan Adrian ni chu anhara wangin reilo te a ai tura tur tel la wangin chu pa chu alo thito ani ome chu thil zong zong chu sai ni chuan Adrian ni ti vek ni in alo ngai ani sai ni chuan ni ka hne na Adrian ni chuan diary ane a chu diary a chuan engkim ma zia thin thu a hrir boka chu diary chu azon mu chuan chu khesa chuan achak thei nge ya rin thu a hrir bok amai ro chu tiang vela chuan in ta lu adu to lo awang chuan nik chuan alo ngai poimo lova sai ni chu in lama ho tur chuan atir ta ani chu min huwa chuan sai ni chu anin lama ho tamai lo chuan Adrian in lama chuan alo kal zoka reivak lowa chuan nik chuan sai ni awvel chu ha hreta a ti chuan nik chu manmo takin Adrian in lama chuan aron kalta ni Adrian chuan nik chu an inaron kal chu a hmuwa Adrian chuan nik aro kal chu a hmuwa ti chuan amai thu le amai na chung chang te chu a hril fia nik chuan thu soi zong zong chu ngai khadu lovin sai ni chu khongia om ti na zota Adrian chu a thin rim ve ta chutian nikan sai ni azon ve lai chuan Adrian ni chuan a hnung lama tangin nik chu aron votu tla throi mai ani chuti lai chuan Adrian ni pa chu aron thleng ve ta a chu ani wang chuan Adrian ni le nik chu pindan lama chuan an kalta a Adrian ni pa in Adrian ni naupan lai pi pu ada na lama chuan aron kalta a chuti lai hmuna chuan sai ni po chu alo om ve ani chu mi hnuwa chuan Adrian ni chuan nik chu aron beile zel maya ti chuan an pahnih chuan a in sual ta Adrian ni pa chu chuti lai hmuna chuan aron kal chho ve le a an pahnih an lo in sual chat chu aron hmule ta Adrian ni pa chuan nik chu aron bo bet ta a Adrian ni chu a thin rim em awang chuan ril rumu le malpo aputo lova apa nge mai chu aron vuthule ta throi mai ani ti chuan pu foster chu ni khor helowin chuat lai chuan a let let ta reng maya nik chuan Adrian ni chu a han hnek leng dor maya Adrian ni po chu che chang tu ro om to big lo chu mi hnuwa chuan nik chuan sai ni chu a chua ta ni chu mi hnuwa chuan Adrian ni chu pushaki ma the na an kalpuya pushaki ma dam do in lama chuan an admit ta ni Adrian ni chuan nik a hne na ngai dam dil na lekha tam takathona chuti lain nik chu abial nu emi nen chuan an lo om du na lekha thon tam tak chu an hmuwa an chiar boka amai ro chu chan let ero an tum lem lo chuti lai chuan Adrian ni chuan a doctor thalak chu alo en le wanga a doctor chu alo ngai zong le to ani a doctor chunga chuan eng tak thleng le angmo ti chuan movie chu alo top ta ani clear tu te in lo clear zo veka wangin kalom em